Hei vawiin chu Arsual huai lawm te tan video kan siam zuai ang hei hi Ipoh chu Ipoh a ni a Manipur PC farm atang PC farm atanga ka lak lungti awia fapa a ni a trai piar a ni a amah hi lo kal teh mahse size hi te reuh tuk a thla sarih vel a ni ve tawh a tunah hian 1.6 chho vel bak ala ni lo ang a te reuh ka rin aiin mahse hei a sa vel hi a la muk lem lo maw a muk hunah chuan a zia tur a ngai ila hei hi ka arpa duat lai a ni a chuan eh ka arpa ho ka rawn ti lang ang sawtah inah hi chuan pahnih chiah ka vulh a hei hi inah ka vulh ho an nia. A pian leh a rawng vel te hi nalh reuh ka tia a unaunu a unaunu lei lai ka tih kha academy ah ka dah phei hle khang a pawh nakinah ka rawn ti lang ang a lungti awia leh Burmese I_Q fa an ni a heng ho hi ka la test lo a ni test pawh ka la ui a thla sawm vel hma chu chuan hetah hianin ar nute a awm a heta hi chu thla li vel bak a la ni lo ang lo chhuak suh eh lo eh la chhuak lo a um leh palh ang a um thin a pawn an awm hian hei hi ar nute hi rinawm ah khan hre ngai em em lo a amah nen khan mahse eh instagram ah hianin page ka siam a zote ar chhul huai tih kha ka lo dah ang hei a thlalak tah khan khami atang khanin milo min lo bia ar nui duh chuan ka peng che zopama farm atanga ka lak ka tia chu zopama atanga lak a ni a ar nu kha a that ka ring a hei pawh tray piar tray lampang ngat ka vul amaw hei hei te pawh i test chu hun ve tep tawh a unau nu lei lai kha chu ka test a ka mi ka instagram page ah khanin ka ar thenkhat ka test na vel a sual video te khang vel kha ka up date a ka upload ve reng thin a in lo follow dawn nia hrim hrim in lo meng kar mai chhung a saw hei hi i pawh a ni hi Tawngtiawia fapa um chuan academy ka kal phei dawn a academy ar ho ka rawn ti lang ve leh dawn nia hei academy chu ka thleng phei a academy ka ar dah ho. Hemi a pa tak hi chu Toto a ni a hei hi academy a enkawl tu a ka tih em ka nau Michael a chumi ar chu a ni a Michael a hi lo awm lo a inchungah hian ka ar palian hi ka dah daih a Toto a hi a nu hi tai a nia chuan a pa hi Ganawi leh vang thlah pawlh a nia a sual hi vawikhat hei pawh hi thla riat vel bak a la ni lo a mahni ah vawikhat kan test a ehh. Instagram lamah khan Instagram page ah khan a sual video tawi te ka dah a chu chu lo en chhin dan a sual a tha reuh khawp mai chuan a bula pa te hi dark and ral ah a ni a hei hi hei hi chair hlunah ka pa mapuia ka pa tha siam a ar ka lak a ni a a nu hi tray a nia eh sorry a pa hi tray a nu hi vang a ni ve thung hei pawh hi chuan helaia ar nu hi Leila-i hei hi ina ka ar dah lungti awia fa ka tih kha mi nen khan unau unau an ni a ka lak dun umm lungti awia leh Burmese I_Q fa a ni a chutah te chuan aw tunah a um tu he mite pahnih tirah chuan kan test a lei lai hianin a hneh daih zawk reng a a sual video pawh page ah khan ka dah mahse hei a lo ngam lo daih. Hei hi Didiki hei pawh hi a tha hei hi umm ka thianpa U Malsawma hnen atangin U Malsawma'n Ngopa atanga min chah sak a nia Ngopa ar tha tai tho a ni a hei pawh hi a unau te hi mahni deuh pawh khan Aizawl ah an rawn chak pui nual a hei hi hei hi Emri ah inchungah Emri ah ka ar palian ber hi inchungah kan dah a. Michael a awm loh vangin ka hawng thei lo nakinah ka rawn ti lang ang a Emri chu vawi thum vel kan test tawh a test video pawh ka dah nual a sual a tha ang reng a tai tho a nia chumi nen chuan hei kan breed tawh a a fa hi pali vel kan awp keuh tir a a vawi khat nan test nan kan tia chuan a tha riau viau turah ka ngai amah hi tha hei te pawh hi sual a tha reuh englo didiki hi tunah hianin hei tawh tawh nen hian kan. Breed tlem pali nga vel lek awptir kan tum ve leh ang a hei pawh hi nakinah chuanin sawtah lungtiawia fa i pawh te ho nen khan kan breed bawk ang a ka tia chuan lei lai hi chu vawi khat tui phawt se hei hi. Chuan a tui zawhah tray piar tha deuh turin amah hi chu lungti oil leh Burmese IQ fa ania ka thianpa hian lungti oil leh a nu line ah khan eng emawni line dang daih ar tha deuh si chumi line chu nei a a sual pawh a tha a chumi nen chuan ka breed ang ka ti ve thung a tihian ka breed kual dawn a ni ar tha sual tha lo chu a sual tha ka tih deuh lo chu ka kawl duh lo hrim hrim a kei chu chhan chu ka kawl tam thei lo a ar hi tihian tlem tlem dark and ral ah pawh khu nakinah test rual rawn ni se a sual kan en ang a sual duh thu sam loh chuan mukbang a ni mai a nih loh pawhin tester ar sual tha loh chu kan mukbang hmak hmak zel kei ni chu heng ho pawh hi test pal tlang tawh an nia an sual a tha a ar nu pawh hi kan test vek a zelin dark and ral ah ber khu la test theih loh a inah zopa ama atanga ka lak ka tih nen khan mahse ar line tha ve tho an nia an chhiat lutuk chu ka ring lo a. Hi tui tum aniang hei tui tuina tur em em nakinah inchungah kan ar teh ho leh englo a embri chu kan rawn ti lang ve leh dawn nia nakinah chuanin tlem tlem te hian kan breed anga hralh theih hralh theih a to em em lo a hralh theih a tih siam chhuah ve te pawh kan tum dawn a chuvang chuan nakinah maw milo ar tui mi te tan ar tui mi te tan lo chuan a ho viau ang kan tuna ka video hi chu mahse ar tui mi te tan chuan tihian ar tha ka tih ve deuh hlek ho hi tihian ka la khawm a complete kual anga ar tha deuh deuh zit chhuah te kan la tum ve ang a Didi khi chu tui leh dawn aniang chu a tui lai a tui leh mek tawh a ni khu a no kha kan awp keu tir chiah kha kan hruai tir lo a kan up nghal daih a a la leh nghal daih a mak lutuk a nu khu hei ka sawi mek laiin Michael a chu a rawn thleng a inchungah a rawn thleng bawk a ar chu kan en chho dawn nia khung ho kha chu an sawi kim tawh a. Heng ho hi Emri leh Didiki fate chu nia an har ania khawi pakhat khawi nghal ber te kha lo sual tir leh lawk teh englo te kha an nghal zia zia ho hi maw an tha dawn ania khawi ber kha nge kha englo nghal deuh kha an hmuh leh lawk teh pakhat te kha an to nghal ania chuk tir phawt rawh heng ho te hi an enkawl ve chhin phawt ang a kan vawikhat breed na ania heng ho te hi kan ar breed hmasa ber Emri leh Didiki fa te an sual video vel en duh chuan ka sawi ang khan Instagram ah Zote ar sual huai tih kha in lo en ang a. An nghal ania heng ho te chu. Chaw ngawt ala ngaihtuah. Insual a ngaihtuah chu chu. Nghal ania a pek tak tak la. Lo kal tawh keimah hian ka ti ang e. Ha? A thinrim duh lo reng a an zir nasa a niang Emily hi sual lawk se a man theih tawh Emily a kal en ve lawk ang hei chu bet theih tep tawh a hrual a bet a hrual a bet chiah ngai tawh a. Rimri a sual a tha deuh a hei pawh hi fit vak a la fit vak lo chung pawn in lo en chhin dawn nia hei hi ka englo khan a hri tlang a hrawk hi ri deuh a maw mahse tunah chuan a hri tlang vel hian reh se a ke hi kal bai deuh elaw. Hei pawh hi kan lei a sual a that loh chuanin an mukbang ang kan tia sual lo tha phian a bakah ar a line kha a lo tha viau a kan lei na te pawn lei let leh min dil nasa lutuk a kan phal tawh bik lo a ar lei ve tawh a in lei let tir kan ti. Ar hi lung ti awi te kha ka hre chiang em em a bak hi an line hi an rawn sawi ve thin a ka hre thei ka hre thei lo ka chhinchhiah thei lo a. Heng ho hi a fate an ni. Nal tak tak a nia tet lai khan hei sual hi rilru a lang a hepa hi chu a pian te hi dik deuh zak a nia a pian te hi la pa deuh a nia harh sep sep an duh nan an tlan kawi a heng ho hi chu emri emri hi khung lo a tat tir leh hrih ngai hei a ke hi tlem a dik lo deuh tlat a pen dik lo deuh neurobian nen vel nen te han sawm deuh ila vawi thum kan test tawh a a sual a la tha a sual pui te la hneh ve zawk zel a tlem a thlan hrual fit deuh a bet chak awm tawh khawp mai em hi chu. Umm kha zawng kha kan video chu ni phawt rawh se nakinah kan arte te in la lei dawn nia.